Buddhist pui thiam kan thina kamong ming chu paratu mana lingara pali paragura kowida widanaga mahapanita thi ania avain Buddhist sa ko inzirtirna hian degree pakolai kan ayani degree pakwa kan ai nu hian ramsoi tulian uso monga zinwana pianga zui thinin Cambodia te Lao te Thailand ramle China ram Shanghai University tele mun sang kanjin kol thina tichuan India Nepal Bhutan le Sri Lanka te rombol na nain ka kalkol thin chutia ka kalkol lain sangkha zakwa somko le pathum oka sa hian Chin State Tonjang Khua Tong Trai Tlanga Cross la sonin pagoda andina chu pagoda open ceremony a thu soi turati kani wangin kakalta a chutia thu ka soi zo a cho kan ei lai chuan cho po ei theiloin ka om chung hi ana ema kaluak boka kaluaka chuan thisen le hnai te atela ka taksa po a khurin ka thote aron ha ta em boka tichuan helicopterin Mandalay damdoi inchu arang lamin minpan pui ta ngalani Mandalay University a Professor Lian Ber Dr. P Win an ultrasound min lata a chutia ultrasound an han lak chuan TV screen a kalunga pan le nai la chu ka muthaya ma se kanat na dik tak an riat mai lo wangin nat na dik tak hreturin kana ka tang kalunga thisen chu la in an han exam ta a cancer kalau ni reng ma mi sing khazela pakhat po in an nei ngai lo lung cancer chu kalau ni reng ani chu cancer ka nia ka mabak chu thi ani mai keima po thi tura ka inda top to a ka doctor te pun enkol dam thai ani to lo nat na lang chuak si loin ka taksa kum sari lai bu alo khuar to a cancer selin ka taksa atai da na sto lu to kani tichuan ahnung kalo zui thin ram hroi du lian tak uso monga khan a en kol thaina ramapianga kan kalang ti in Japan ram Tokyo ate Hokkaido ate kain en kola Hokkaido hi Burma chuan Chin State le Sian State hi ang katia ahmuna moin vurte na bo avar vo thin Hokkaido chu tiang taka mun moi le nuam ni ma se thimai to tur ka ni na chuan chu moi na chu ka feel thei reng lawani Japan atang chuan South Korea ram Seoul khopuya cancer en kol na damdoi ina kalut le ta a ma se ka taksa mason na ka mu lo wangin ka thidon thowa Burma thi ka du katia hong ka dil ta a tichuan November ni somni pariat sangkha zakwa sompo pathuma Barmarama chuan ka hota a Barmaram Pago region Buddhist temple a building pakhat chhong chunga room min siam saka ta chuan ka thi ni chu ka ngak taran mai ani chutia ka thi ni nga ka hun ka man lai chuan sangkha zakwa somko pali January ni som pali a chuan ka mutna atangin radio a music play ri hi ka hreta a hei ko omna temple a hian radio te tape te music lamchi reng hi play phalani lawa chu wang chuan bell ka tiria radio chu ka hne na ron la turin ka ti ta a ti chuan mang ni tura ron lut hlim tleirol pakhat hian radio chu aron keng ta a I poisa a I leini chuan ka ong pha nuaya khan I leina zat poisa lala radio chu ta khan da angche katia radio chu ka ruma do kan chunga chuan da a chuak ta a min hlau ema wang chuan radio po chu off talo chuan a chuak ta ni chutia radio a music azo chuan sermon in ron chhun zom ta a pastorin kumhlun lo he khovela tanga chatuan nun na chungchang aron soi chuan karil ruala ta a Christian te hian kumhlun lo khovel le chatuan nun na hi engtin nge an ngei ve reng katia radio po off talo chuan ka ngai tha chhun zom ta ani ti chuan pastor chuan thi na lung ngai na le tharau chungchang te asoi zela mi hring te hi kan tak samoi nan le ro puinan engtiang po in aile inte sille fenden in bel thin maila thi nuwa chuan leya phum bak ma ba kan nei lo engma hlutna kan nei lowa chutiang bokin sum le pai ro kan khol khoma kan thi in engma kan chom tel lo kan samzai pakhat po hi
tivar thei lo hian kan chung kwa kan ro sum kan in kan ta ka ti in kan chapo em a kan thi nu ero eng ma kan chom tel thei lo eng kim hi Krista tel lo chun eng ma ani lo wa atopa threm mun min throi tu mai lo ni heng zong laga tanga min throi chuak thei tu chu Isu Krista chau ani ti aron soya mak hi ka ti ema asarmon minisom pangalek ni ma se ka ngai tu ati tam ta ema kaini Buddhist te po hian hrem hun le van ram hi kan nei ve a kaini ya chuan chhong som thum pakhat lai ani a hnuai per chu hrem hun ani a chung ber ro chu van ram kan ti he van ram kan ti le pastorin chatuan ram ati hian in anna an neim ti te ka ngai tu azuya zan khuwa in ka ngai tu a atuk ni le in ka ngai tu le boka atuk zana sarmon le to chu ngai thak chhun som le ka chak ta ani ti chuan January ni som paruk zandar ko le mini som li panga atang chuan zan tin mini som panga zel kang sarmon chu kangai thata ji ani ti chuan sang kha zakwa som ko pali me ni som pathum jing lamdar hum vela hian ka tho a ha lu tu ko wangin kamu thei lowa varanda a katai chuaka vanlam ka en renglai chuan ar sitlalai ka muta a chu ar sitla chu layron tlalo hian boruka tham ral le maya chu chuan thil min ngei tu tir ta a mi hring te thil siam motor te station pakhat le pakhat felfai taka akong siam sa tlan thin rel te tuipui zau taka long te boruak zau taka thok thin thona te hi akha tokin an insu in an chi sul fo thina nima sila he kan khovel tang te hian ni hi second khata mail za seria chakin systematic takin an hela tinge an insut buai mi alo heng zong hi tui nge control pastor timong thu na soithin Isu Krista hian emmi ti zona keima aumta a ti chuan pastorin zan tina soithin Isu hi au chin ro a minglam chin ro ti chuan a chhang cheu ati te chu ka benga hian rethar le ta a ti chuan ka chau chin chak ta ema anlam kokin pastor timong thuna soithin Isu Krista hi i om ani chuan i om zia kai Buddhist puit hiam hi min hu tir la min hu tir chuan ka ringang che min hu tir theilo chuan ka ring lawang che katita a thitep to maila chapona kala nei lian ve ani chuan jing kho alo wara engma thleng lo ka hun toplam hi thatakin ka mangang ti in ka thale borol nei chun te in ka omna Buddhist temple a chuan maikin Buddhist zirtir na te chu ka ti thin dan ta ngai angin ka puang chuak le a chu ka thu soi chu le khabu ka siam nge a ahming atha tali ka fu a phek zali somsari pangala yani ma se chu le khabu chu Buddhist pui thiam kan ina atanga ka le khabu siam nu beralo ni ta ani ti chuan zanlama chuan ro pui nasata ka sura trek te atla a 77 infantry camp chunga mangthen khat te phei chu trekin adeng hlum hialani o heta thi ni nga kin ka oma ma se taksa chak thale dampa ngai an thile loi sia o thi na hi chu kan ma pen khat mai om alo wani tak em ti chuan trek chuan pago regiona transformer ti cheda wangin veng sari lai chu kan thim thuap mai ani ti chuan zan lai dar som pani vela thi in ka luak le a ka ha lu tuk chuan doctor lian tak ten dam doi min pek po hi eng ma ani lo reilo te chu kana min chok ve ma se dam hlen na tak ani chuang lo thi hi a thazo ke ti in voi khata mum som panga ka e ta a chu dam doi ka e zo kan mu le chu reilo te a hian ka mit hi engemaw thil em hi na ron chhun ta a mit ching ma ila engin kan mit a chhun chuan kan thriat thin hi ti chuan karen om le to emotin
current off na te chu kan meta hai kan soilo kanga ka room hi zim te fisom ni bial le kania khum pakhat dokan le chair pakhat ka le khabuda na almira pakhat le aircon chung zong chu omani maya ti chuan kamit kameng chu ka room chu a eng em ani mak em chu eng chun hlim thla siam mi alo hai current eng hi chuan hlim thla siam ania he eng hi chuan hlim thla siam mi alo katia makatil tuka eng thil nge ni ta ang katia o jingma ta ka chau isua krista kha animo katia ti chuan ka flau lu tuk le kalung phurang lu tuk chu ka om ka doma isu ka ring to ache i chialo hian ka ring to ache katia eng diklai khan nge khumatanga chukin kalo thing thit po ka hello ta chuan nangni thokrim le phurit phur zong te u ka hne na local ula keiman ka solti rang cheu nam tin zinga chan chin tha puang turin ka seu rang to che ti o ka heta a voi khat ma kala hriat ngai lo o ani makati e ma wang chuan ka hoi kola tu ma ka musi lo ta chuan karil ruwa hriat na alo lu da kansar thi mai tur kania engdin nge nam tin zinga chan chin tha ka hril thayang ka ti a ta chuan mak em main ka thok anuam ta ema ka zangin ka har ta emani ti chuan eng chu zoi muang in ralta chu vele ka room kong ka chu an ron ki ka lo lu dro ka tia I room a eng lu tu ka I room tuk ver tang te a eng chua ka eng thil nge ni ta an tia eng mani lowe ka ti maya ti chuan ka mu chun zom thei ta lawa ka thok te anuam to in ka ha tam em boxi nen bati ka chia le khabu pakhat ka chiar ta he le khabu hi pali tonga ziak ania buddhist te hian bible ang deuh hi buruk kan neya tuna ka chiar hi abunga na ania he le khabu hi manlai barmalal ro pui min to min hun lai tang to khan buddhist zirtir na bu atang no lani chu wang chuan chiar po ka chiar ngai lo ma se hriat zawnan le buddhist zirtir na zong kolkim ve ka du hrim wa nga da tha kania ka le khabu da na le khabu dang zong chu ka bai hat vek to nen kala chiar lo om chhun ti in ka chiar ta a phek za som ni chau ania a chiar chung po dar kar khata ting lo ti chuan phek za som ni na a khen do na chuan thil mak tak ka chiar fu ta a pali tong chuan in thre thiam lo wanga atong pa nga ya lelin don chuan buddha thi don khan ananda an zota lalpa pathian dik tak iniem nge nia pathian dik tak hi om lo zok ti na zota ta chuan buddha chuan kei chu mi padang aya ro pui zok mi hring pa ngai mai kania ma se pathian dik tak chu omani pathian dik tak chu thi ve thei lo ani atia ti chuan ananda chuan khoya nge chu pathian dik tak chu ti na zor le a buddha chuan ti hian changa chu pathian chu nu pakhat mari an ti in a hringa ngun nam le hriam train a thia ima sela thi na hne in a tho le ani ti na changa ti chuan pastor ti mang thuna soithin isu krista le he ka chiar mek marishin hriam threi le ti du da awanga thi ma se thi na hne na tho le tia ka chiar te chu khai khina alo inang chi a ta chuan ni chin taka ka hriat fial e zual tak ni ti chuan sana ka enta zing daruk le mini som panga alo ni to a ka om na hmun atang chuan a ngoi lama ka chuk thata a ni dang ang chu ni se leilon ka chuk don hian ka bana kai chop ka ngai thina ma se khami jing khan dam tak main tu ma kai po ngai lawin kai chuk tha thei ta ani ti chuan buddhist pui thiam ni tura min cher chuak tu ne na chuan ka vakala buddhist atanga buddhist pui thiam ni na tanga ban ka duwa mi hring pa ngai anga om ka duwe ti in ka va ron ta ti chuan ani chuanin sipailal ho tu te ti chuan buddhist pui thiam ho tu lian te a ko khoma an ni chuan I chuak thei lawang I chua chuan kan manang che an tia keila chuan chan le wang om lova thil ti sual nei lawa chu ti man han tori ngot mai chu ka hlau ve dewa tun ma in man ka lo to ngai lo bok nen ti chuan man ka hlau awang chuan
Buddhist pui thiam atang po chuan ka chuak ngam talawa keila chu ani telin ka ti sa te alo moya ka thil eite ka ka te atuya ti chuan mi te chuan hotupa thina ne theidan thuru izir chuak to animo antia natna ne theidan thuruk izir chuak to animo antia min zaem ema amai ro chu khati hun lai khan Isu Christian min ti damani ti kha ka soingam lawani Korea te Japan te damdoi inna kamut laya ka thalak te le tuna kalau dam tak nuwa ka taksa moi zia le ka thau moi zia te chu le khabui an chua chui me ka chanchin te chu Isu awanga Isu ti damna awanga dam ka ni ti an threader silawa keila chuan ka soingam bok lawa chuti chuan kum khatalo vaya sangkha zakwa somkwa panga me ni som ni zana pastor timong thuna sarmona chuan taksa ti hluma tharau ti hlum theilo tu te chu hlau sula taksa ti hluma tharau po chatuan threm muna pai thei tu chu hlau zok ro in samzai pakhat po hi pathian in chiar vekani ti te aron soilea chu sarmon chuan hoi sen na le chakna min pe a Buddhist pui thiam atang ka bang don nge don lo ka ngai to lai chuan itan ka thia ituar ai crossa ka tuar to a katan enge ti ve don ti o ka hrele ta a ta chuanin ole Buddhist pui thiam atang ka chuak don kan sar min ti dama thina ata min chan chuak tu hi Isu ani min mana min ti hlumta ani poin ka taksa chau an ti hlum thaya ka tharau ro Krista a chol ve thungang ti chuan atu sangkha zakwa somko panga me ni somni pakhata chuan tu ma phalna lalawin ka omna pako region atang mandale lam ka panta a mandaleya ka Buddhist pui thiam pui te hna Buddhist pui thiam atang ka bang don ti ka hrila ka bang ta a ti chuan kanun kho chuanan enge ka thoang ka ti ta a ka ngai tu ta a chuti hun lai chuan Buddhist pui thiam ka ni la ya mi te na thil min pek zong kha ka hnut chia veka Buddhist pui thiam ka ni to bok si lawa Christian ka ni ti do ni la tu man min ring bok si lo ka dam kho chuanan ei bar zo na ngai ni ka ti ta a ta chuan Mandalay regiona mai thila state a kol phetha pek chuana tur tui khuwa lian tak mai an siama chu tui khuwa siamna project a chuan ka thok ve ta ani ti chuan tu chu ka na thona hmuna chuan ka room kianga hian sipai lama tanga he tui khuwa siam project en kol tura sipai lian pakhat hi om ve a zan lama bir he thei em a zing lama ero ma taka thawa ti chuanin pathian abeve thina ring tak takin au thina kaila chu Christian nihlim kani bok nen pathian thu te chu ka thiamang tokin Bible chang te ka au chuak ve thina chuti hun lai chuan Bible hi kala nei lawa ama ero chu zantin radio ka ngai thak thin pastor te na Bible chang an soi te chu kalo bai hat ve a chung te chu thiam lawin Buddhist pui thiam ka ni laya ka oki ang khanin ring tak takin ka au chuak ve boka jingma taka anina pathian a bia kain ka pathian ka be boka kain au ton thina ni chu ti chuan ni khat chu sipai ho tu chu min kauta a kanau local lokte atia hai zinga hian nangin ni pathian i bia a Christian ti donila Christian ini bok si lo min tia achan chu Christian te chu tuya ing phum thina nang chu tuya poile in him phum nei ne min tia baptisma kha asoi thiam lo ani ti chuan heti chuan a fel don lo tat mai min tia ti chuan in I Kachin state rama vocal ro Kachin state ta chuan Christian tam takan omani atita a ke chuan ole katia chua mai katuma ama ero chu ka na thona huna khan chu ti mai chua chun lo phal lawa ama ero chu ban na ka thelu ta ka chuak ta thawa ti chuan in Kachin state lam chu ka panta ani ti chuan Kachin state Phakan region a Saintown anti muna lunglu laina muna ka thok ve le a ti chuan na thok pa in ka testimony te ka pung choka ka testimony te pung chuk chuin ta ka thok buka ti chuan Bible cheng zali somna in kalaya
Bible share le tong trai ten ka hun ka mang thina ka chin ko rana ka va in khomin testimony ka soya itong rang na tuk min tia testimony soi min phal to lawa chin mi te in khom na ka vakal vele a kolte min lo tia in khom min phal vele lawa ti chuan keima in Bible share le tong trai in khun ka mang thina voi khat chu ko ran pakhata ka va in khoma kan thian pathumin ti chuan kan thom no te abalin keima ni kan top box si a thutna thut min phal lawa min chuatira midang te thutna tura ni kha min tia pha kan hi lunglu laya eizong an tamber awang hian biak ina po phekhok kan pun lut ngai lawa apona kan phel thin ani ti chuan chung phekhok phelna bula chuan chuata kan thua pathian tho te chu kan ngai thlave thina mi te chuan min en maya khoilama tamdoi etik nge niang antia kan phekhok te chu an ru em lawang chumo te antia o lpa kalome kati top mai zelani ti chuan huna local dewa kan na thona kan puten kan thian dun thum chuan min bana ti chuan kan thian dun thum chuan kan in kaya kan tong trai ta a sangkha zakua somkua paruk January tha alo ni chuan vanei thak takin lunglu kan mufu ta lau maya soma pakhat kan pek nuwa po noi som thum pasari thewin kan in sem theita ni chuti hun lai chuan kar pakhat hi noi som pakhat chau alania kar pakhat kan leya min no chuana ko rana khan kan va in khom vele a tuna ero chuan ada dangta e put eu lo thuro min te min lo welcome tha ema tlar pasabera min thutira khoi company nge in ni a put eu tu te nge in ming min ti a e khoi company mami kan ni lawa mi hausa po kan ni lo kar ni kalta a ananum ber phekhok phelna thuthin pathum te kha kan ni e kan ti ta a ti chuan chin ko rana po chuan kan vakal le a soma pakhatte kan pe a chumi atang chuan ko ran rong bolna a kan tel ve theita a fo inni thleng hian chu ko ran nen chuan na kan na thok ve thina ni ti chuan rong ka bolna a hian abik takin keima anga buddhist pui thiamte ti chuan ringlo mi milembia kol hote hi abik takin pathian thu ka ril thina hemi atan hian pathian hian inti tamani katia ti chuan buddhist pui thiamte kol hote hi abik takin pathian thu ka rila pathian thu ka soi pui thina ni tiang chuan huna local zela sangkha zakwa somkwa pakokuma mandale ka kal le a kanat laya min enkol tu ka doctor phiwin anen khan kan va in mule a doctor ithidon min tia hai ka thilo ka tia ani chuan kadam doi in enkol na le kha te a ena keima min en le thina le kha en le thina mak atile tuka ka korte a hlim chawa in zaina tu ma eng ma amo boxi lo a falin min kauta a ultrasound min la le a kalung chu avoi ni na tan kamule ta ani kalunga chuan eng ma na reng lo to lo ni chu hallelujah kan pathian ming chu fukinom ro se ti chuan doctor phiwin a chuan enga tinge engti ziange atia mak ati em tuinge enkol che atita a ti chuan kei chuan min enkol tu chumo athiam no tuk nangma ai phun athiam zo ga sin doctor katia min enkol na lekhabui enduem katia o endue min pero atita a ti chuan bible ka peta a ta chuan kol bible chu chiar har sa kati ati awangin King James sa bible kalei saka ka peta a ta chuan bible chang pani hi ka chinchia saka pakha chu thufingte bungli chang somni pani amutu te tan nunna ani a anti sa zong tan thriselna ani sia tile Johanna bung sompali changru isuan kei hi kong le thutak le nunna chu kani kei ma kal lo chu tu ma pa ne nan thleng lowang ti kha ka chiar ma saktira
ti chuan ka kal san ta ani akum le kum sang ni kuma anin ka vakal le chuan Bible chu voisom thum pariat lai lo chiar chuak to ani chu ti chuan Dr. Phiwin po chu pathian khong aina changin baptisma achang ve ta a chuti hun lai chuan Mandalay Angdomu Tempula Buddhist pui thiam ro pui tak pakhat hi Dr. Phiwin nena ain enkol lai ani a ti chuan chu Buddhist pui thiam nena chuan ka han kala hetia damdoi in enkola damdoi te e hian idam hlen donin in ringem katia ani chuan ringlo atia ani kei hi min thre reng rengem katia ani chuan enga nge kan thriat lowang chele nangte chu Buddhist pui thiam ming thang ini lom min tita a ni e katia ti chuan ka testimony te Isu Krista chanchin te chu ka hrila ka soi pui ta a chu minila la chuan ani po Buddhist pui thiam atanga bangin Dr. Phiwin anen chuan tuna Burma marchakrama chanchin tha hrilin rongan bol me kani hallelujah kan pathian chu fakin omro se anni ang bokin lungkan sarkani laya min enkol tu Dr. Sang te Dr. Thiam tak tak ni na kala ka testimony te ka hril zela Isu Krista na min ti damzia te ka hril zela tuna chon pathian khongai na sara lungkan sarkani laya min enkol tu Dr. tam takten tuna chuan Isu Krista ring tu thatak anni to ani ti chuan keipo pathian kai hruina in barmaram hun sanga chanchin tha ka hril zela abik takin Buddhist sa khuwa ringlo mi te tamna huna ka hril le zuala tuna chuan pathian kai hruina le pathian ompuina zara ran pakualai kan din to a ka kut nge yap ka baptismi sang khat le zariat chuang anni to ani chung ho te chu atam jok chu Buddhist sa khu atang ta Christian runni te anni tuna hian India ram Mizoram state Aizola Burma mi kol ho na thoka kaltenen ko ran pakhat kan dina ti chuan Mountain Memorial Bible College a part-time in professor na ka thok mek bokani ti chuan Barmarama chanchin tha ka hril pa zel boka chutiang chuan hun ka mang chho zel ani mi hring te hian ho sakna le sum le pai nei tam bai sein na kan thoka ramdanga te na kan thoka thei top kan chhuar thina ama ero chu kan bai sein tur dik tak so ero chu pathiana ani turani lung in ka tan nai chuan thil pakhat chia keipo ka bai sei thin chu kalung in tan pui tang dang te chanchin tha an thriata Isu Krista an rin hi ka duwa ka bai sei ema thei top chuin pathian thu ka hril thina chuti hun lai chuan lung ina pathian thu hril hi an na phal lawa a har ema arukin ka hril thina ni ti chuan ring thar ronni te chuan Christiana min thun ro an tia Christiana ka thun theilo cheu Isu Krista in rin hi Christian in ni na chu ani katia nima sela anni chuan helai muna tang mi zanga chuang lai an oma min zo se engtin nge kan tiang an tia baptisma an duwa ti chuan ka thian pakhat nen an ma ni baptisna turin tuino khat kan voruta a chuti hun lai chuan mi pakhat in bualnan tuino nga chia min man tir thina no khat kan ruwa ring thar te chu kan baptista a chu tang veng tu ten min man chuaka min soi sa hrep maya min soi sakna ka ha pani lai a thonani rengun in sengjela ka tan lain ka ha pani a thon to boka avain chanchin tha wangin ha pali ka chan to ti na ni chu ti chuan min soi sana salutuka ka thidang ta a ti chuan room gym te pakhata hian min kal khum ta a chuat chu concrete cement ania mutbu eng ma min pelawa pha tur eng ma min pelo boka chu wang chuan ka chup lamin har satna to kang ti ka lawa wangin kamungam lawa kil khata hian kading nileng zan khuwa thak thina ni eitur min pe a chote min pe a
amai ro chu ka ingam lo bucket pahnih a awma lehlam chu in tur tui ani a bucket pakhat chu in thir na tur ani a khathia room zim te a ka in thir chuan ka room kha arim chiat don lu to ko wangin an chom in pek po chu ka ingam talovani bangkil khata kading renga kamit ka chinga Genesis bung khat chang khatatang Bible chang chu ka soitan ta a tichuan Psalm za som nga na chiar zo chia hian amen ka ti chia chu kongka hi arun in honga chu room zim te a minda ani sari na chia alo ni tang veng tu zinga how tu ber chuan min kawa ka taksa a ena ka taksa apa ngai vek poksia mak ati em a cho kan pe che a ngatingei eilo min tia kei chuan ka elom ka tia nilawe ni sari chung cho kan pe che a yei ngai lo min tia kei chuan aye ka tia kan cho pek che i ei si lo chuan khoya cho ngei ei min tia kei chuan pathian in avan tir ko te mangin cho min pe lom ka tia ti chuan min hlau ta chu lung in atang chuan min sona barmarama lung in tang thi tam na ber khanti lung ina chuan min thon ta ta po chuan pathian thu ka hrila ka thei to pin chanchin tha ka hril le a tang veng tu how tu chuan min ko le a mongwa che la itan lai khan chanchin tha I hril na sat le tu ko wangin I chhuwa hun tu ra po chuak lovin itan ni an son na sak chia helai mun run thleng ini a chu wang chuan chanchin tha he hril to su an tia hril tai la ka chunga enge thleng zelang ka tia anni chuan I hril zel ani chuan a ai lung in thre om zok chau thu lung ina kan dang che kan sonang che min tia o min son ru ta chuan chanchin tha ka hril du ka tia amai ro chu chau thu jela min da ma chuan tun ma in khanti region a hian rongbol na kalo nei to wangin ka rongbol pui te chuan khanti jela ka tang ti chuan lo khreta a ti chuan min run boi pui ta a tang veng tu te na min soi sakna awang chuan chu khanti jela po chuan ro pui takin ka thei top chu in chanchin tha ka hril thei pha mi somriat le pasari lai Christiana an in let pha ta ani ka soi du chu ring lo mi tang dang te le lung in atanga ka chhuwa ni tur ngak lel takin ka bei sei thin o chu tiangin tu te po hian kan nuna bei sei na lian tak kan nei thina amai ro chu kan bei sei na chu he khovel thila ni lovin pathiana Isu Krista azo kan bei sei turani pathiana azo kan bei seya kan nga fan chuan pathianin bei sei na eng ani izia kong eng ki ma alan chhuat tir thin ani thil pakhat kan soi bel le lokanga electric eng ma a hian kan ding ta ti chuan kan hlim kha chu le lama oma chu hlim kha man tum chuan kan kala amai ro chu kan man thei reng lawa kan pen chak le hlim kha po chu achaka kan pen muang le hlim kha po chu akal muanga hlim kha chu man tumin kan kala kan man thei reng lawa anuwa chu hlim kha chuan min hruaya eng om lo na mun thim ma min hruai ta a chu hlim kha po chu man thei chuang si lovin atopa thima kan lu thin amai ro chu eng lam zok kan pane ro chuan kan hlim kha zok chuan keima ni zok chu min ta a kan kal chak le min chaka kan kal muang le hlim kha chuan min muanga atopa kan ke phat nuaya hian alo om thin ta zo kani chutiang chuan keipo kan open lai chuan zirna te min katlana sumdo na te min katlan thina amai ro chu kong eng kima ka hlo chamani tun nu ero chuan englam kapana Krista chu eng ani sia Krista nuai ka thena ero sumdon na le thiam na zong chu lalpan ke phat noya minda sak to ni amen voin ni thleng hian kam mo eng kim chu pathianin min pathina karong bolna hian thalo kalangai lawa mi te hne na po chumi khami chu kamamo a ti in ka harasat na te ka thlen ngai lo kamamo engkim chu pathianin engkim a hria min ngai tu asakin min bethil zo kani
Amen. Sangkha zakwa somkwa paruk atanga vo inni thlenga karong bolna hian amamole ka du engkim chu pathian in min pethina achang chuan pathian hi mai za jok thina lalpa tireng hi chuan min kai hroi su ekati thina atana ka thil ti te atlemin abai tham te re nen kamamo engkim min pe hi pathian hi ka mai za ni ka soidu chu eng noya kan om to chuan eng chu Krista ani si a thil dang zong song chu pathian hian kan ke pha noya min lo da sak thin zo kani kan lalpa Isu Krista po in min lo zirtir ang khan aram le afel na zong na sa zo ro ti chuan thil dang zong zong chu apek bel chang cheu ati ang khan chu thil dang zong zong chu an thin lim thla zo kha ani a eng lam chu kan pan jok turani chu eng chu aram le afel na zong na sa zo ro ati kha ani a chu aram le afel na kan zon na sak na a chuan thil dang kan ma mo zong zong lim thla chu min ron zuin atopa kan ke pha noya om mei don ani kan pathian ming chu fakin om non le ro se thil pakhat ka lo thei ngil dona tun ma hian rengun le mutit venga ko hran pakhata rong ka bol lain Sunday piang hian ko hran member ten in tin lu chuakin chanchin tha hrilin kan wak chok thina member then khatte in pakhata anvalu na hian engamo zo na khil khan tak tak chu inna mi te chuan an lo zo thina an zo na te chu chang thei lo lung hnur takin an ron ho thina hotupa nangma vakal ro nin tia ti chuan ka vakal ta a in kavalu chu tun ma a ka lo zong thin nge mei kha ka muta a ka zon hun lain ka mulowa tuna ka mule loisia chupa chu tudang ni lovin kanu le pa te min tha sak tu ani a maya hian ser alo la nei ka maya ani po kum som riat chuang lai alo ni to a o enge ni ta lo lu dro min ti a ti chuan kapu min thria em ka ti a threlo che min ti a kai chuan in thil pakhat ka hrilang che o ka ti a ani chuan o min thril ta che enge ni a ti a kumtam takliam ta a khan chung kwa pakhat kara an chuanga misual then khatin chu kar chu ti dingin pa ber chu an tha saka u ber po chu an pong suala an that zui ta a an fa no pangte pahni chu wawa an paya an kalsan ta a chu misual te zinga pakhat nen chun in ang ka tilu tuka kai chu no pang an pai zinga upazok chu kani e katita ta chun ka ma thing thi in atap zoi zoya idu du in min tiro atita ama ero chu kai chuanin ichunga eng ma ka ti don lo Isu Kristan mangai chia chutiang bokin Isu Krista awangin huat na reng ichunga ka nei to love ka ti ani ani po chu tuna ring tu thatak ani to a chu pale mutit venga ko khana chon tuna hian rungbolin om ve me kani mundanga rongbola te ka fe chu ta ka wangin ani nen po chon voikhat ma kanin mule to lawa voikhat ma ka wak mule to lo bo kani ama kha ka wangai dam lowe ti nani lovin ama ka mu apiang khan kanule ka pa te ka hre chuk thina poi ka ti em zo ka chu kanule ka pa ten Krista Isua hreman lova an boral kha poi ka ti em ani